Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, zaninah Rev. Saithang Group leh Rev. Thangpuiliana Group te Group Night kan hman tur hun te nangin min lo hruai thleng ta a. I mi hruaina lawmthu kan hrilh che a, hun tha min pek avang pawhin lawmthu kan rawn hrilh a che. Zanina kan hun hman tur zawng zawng i kutah kan rawn hlan a, heng kan hun hman te i ropuina lo ni sela, kan hlimna te, kan nuihna te, thil tam tak mai bakah Lalpa, chung thil zawng zawnga kan hnena rawn inpuang tur che in i khawngaihna kan rawn dil che a ni. Heng zawng zawng i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Pathian hruaina-in kan nghahhlelh em em mai. Group Night, Rev. Saiaithanga Group leh Rev. Thangpuiliana te Group Night chu Pathianin min lo hruai thleng leh ta a. Zaninah hian hun hlimawm tak kan hmang tlang turah ngai ta ila. Zanin kan inkhawmah hian a thawhkhatna leh thawhhnihna awm dawn a, thawhkhatna min hruaitu hi Tlangval Rosangliana, Leader Rev. Saiathanga Group a niang a, tantu turin nula Lalhmangaihzuali Rev. Thangpuiliana Group a ni dawn a. Report hi Group pahnih Secretary te hnen atangin kan ngaithla dawn a ni. Tin, a thawhkhatna vek hian thuchah tawi hi Doctor C. Lalramdina, Leader Rev. Thangpuiliana Group hnen atangin kan ngaithla dawn a ni. Tin, Bible chang kan chhiar rual tur hi Johana bung 14 chang khat atanga chang li a ni ang. A thawhkhat a thawhhnihna min hruaitu turin tlangval Arlal Awmpui leh nula Vanlal Malsawmi te an niang a, ni host an ni dawn a. Items kan thlir ho tur te hi projector show, recitation, live band, musical play leh special number te kan ngaithlain kan thlir ho dawn a ni. Zaninah hian Chanvo nei tura Sub Committee kan ruat te, kan in ngen ten kan chanvo theuh te tha takin kan hlen thei a, Branch hmingin lawmthu kan sawi tak meuh meuh bawk a ni. Thian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung 11na, chang 34na atanga 36, Lalpa rilru chu tuin nge hria, tunge a remruat saktu-ah pawh chang tawh? A rulh leh tur pawhin a hnenah tuin nge thil pe hmasa, amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng hi a lo awm a ni si a, a hnenah chuan chatuanin ropuina chu awm rawh se. Amen. Tih thleng hi ni se, kan Bible chang chhiar te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hma kun ni lo tawngtai ang u. Aw Lalpa min hmangaihtu, vawiin ni lenga kan awmna hmun hrang hrangah te min awmpui tawh hnuin zaninah tilai hmunah Kendi Durtlang Branch KGP te chu Joint Group Night hmang leh thei tura min hruaikhawm leh vangin lawmthu kan hrilh a che. Nangin kan program te a bul min chansak tawh angin a tawp thlengin min kaihruai la, chhung lam leh pawn lama min tibuai thei thil lakah nangin min veng him ang che. Kan item neih tur zawng zawng te pawh kan za tana hlawkna a lo nih theuh theihna turin nangin mal min sawmsak ang che. Engkim kan tih apiang te i ropui nan leh i ram zauh nan kan rawn hlan e. Chung zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan rawn dil a che. Amen. Hei zaninah group night hmang turin Mi heti zat mai kan kal khawm a, hetia lan dan chuan group night hmasa kan hman ah khan kan thahnem hret ang em aw tih te rilru a lo awm a, a eng pawh chu ni se a lawmawm zanina group night hmang tur a rawn kal zawng zawng te Rev. Saithang group leh Rev. Thangpuiliana group te chuan chibai kan lo buk cheu ni. Tin, item te pawh kan ngaithlain kan la thlir ho anga inlawm a ngaih huna Min lo lawmsak tur te, auh a ngaih pawh lo au tur te pawn khan insawm lawk a. Tin, kan branch hi kan hmasawnna tur pakhat chu item nei te han inlawm kawngah te, enge lo tih phur kawngah te hma kan sawn a ngai vein ka hria. Thil ho te mah ni se kan sawi duh a. Kar leh lamah pawh Nursery branch ten min rawn tlawh dawn a, branch member 300 bawr vel an ni a. Kan branch nen chuan ka inthlau khawp mai a, marawhchu Changkang takin mikhualte lo lawm ila tih te kan sawi tel duah duh a ni. Tunah chuan Bible chhiar rualna hun kan lo hmang dawn anga zanina kan Bible chang chhiar tura kha Johana thawnkhat bung 14 chang khat chang khat atanga chang li a ni a. Hei hi ding chungin kan chhia rual anga chumi zawhah chuan conference bu number pakhatna kan sa anga kan thil pek la khawmtute a hmaah Helai stage hma hnuaiah hian an rawn ding mai anga thil pek hlanna te kan la nei dawn nia. Kan zavaiin i lo ding ang u. Pathian thu thianghlim lo chhiar rual ang u. In thinlung mang ang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa inah awmna tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi. Tin, in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka la ang che u. Ka awmnaah nangni pawh in awm theih nan ka kalna tur a kawng chin in hria e, a ti a. Thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Kan thawhlawm te hlan in lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, zaninah nangmah be tur leh fak leh chawi mawi tur chia kan lo kalin thawhlawm pawisa tlem te kan rawn keng khawm a. Kan thawhlawm rawn ken khawm te hi i ram zau nan te, i hming ropui nan te, KTP ten i rawn kan bawlna a lo zau zel theih nan i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn hlan a che. Amen. Tunah chuan Secretary reports kan ngaithla anga a hmasain Rev. Sai Thang Group Secretary report pe turin i lo sawm ang. 2023 Group Report Group hming hi Rev. Sai Thang Group nia. Group OB te hi hun a rei lo zawng nan ka lam zawh piang khan i lo ding zel mai dawn nia. Leader Tlangval Rosang Liana chuan Assistant Leader hi Tlangval Si Lalchhan Hima a ni a, ani hi hna lampang thil avangin lo kal thei lo dawn a ni aw. Secretary Tlangval R Lalawmpuia chuan Assistant Secretary Tlangval Samuel Anisanga Ralte. Treasurer hi Nula Marina Vanlalruati, Finance Secretary Nula Lalthazuali a ni hi a nu dam lohna avangin lo tel thei dawn lo ni. OB represent hi Pu Vanlalpeka Kawlni, Leader Durtlang Branch a ni a. Committee member zat hi 40 kan ni a, Group member hi 173 kan ni a, mipa 700 leh hmeichhia 66 kan ni. Sum thawhchhuah zat hi 10,000 2 965 a ni. Group budget pek zat hi thla thum kan pe tawh a ni. Group hnatlang hi vawi hnih kan nei tawh a ni. Report petu Samuel Rinsanga Ralte, Assistant Secretary Lawm e. Tunah chuan thusawi tawi kan lo ngaithla dawn anga Rev. Thangpui Liana Group Leader Doctor C Lalramdina i lo sawm ang u. Ka thusawi tur hi kan ziak chhuak ve a, vawiinah office lamah tlem en leh a ngaih takin tiin ka keng a, ruah ka do pui vak mai a, hei ka thusawi tur hi huh nasa khawp mai a, haw ve leh fan-ah ka chhem tir a, a pherh deuh nuai mai a, kan lo sawi pherh deuh nuai nih pawhin e a thusawi a a thil ziah a pherh deuh a nih khi min lo tihsak ta mai ula, zainah thu tawi. Thusawi tawi tih kha a ni a, kan sawi rei lo turah ngai ila Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Sual dona Pathian ralthuam tih thu a ni a, Efesi bungruk chang sawm atang khan sual dona Pathian ralthuam. A tawp berah chuan Lalpa leh a chakna thahruiah thil tih theihna neiin lo awm rawh u. Diabola ngam thlemna te chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkimin in thuam rawh u. Kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltu te leh van hmunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk e. Chuvangin ni tha lovah chuan in do zawhna tur leh in tih zawh vek hnu pawha in din theihna turin Pathian ralthuam famkim chu la rawh u. Pathian ralthuam famkim chu la rawh u. Sual dona tih a ni a, Pathian ralthuam tih kan hmu leh a. Sermon-ah hianin he thu hi kan ngaihthlak nasat leh hei YouTube velah te pawh kan en chuanin an sawi hlawh tak mai a ni a. Bible-ah hian ralthuam Pathianina la tura min tih hi he bung leh changa kan hmuh hi pawimawh deuh mai leh kan nun kawngah pawha kan zawm theih, kan hman tangkai theih thil a ni a. Hei ralthuam lampang tui te pawh kan awm kan ring a, PUBG khel thin emaw, Call of Duty khel thin te kan. awm kan ring a, ralthuam pawimawh zia kan hmanrua silai kan neih that leh that loh pawimawh zia chu kan hriat vek ka ring a, hmelma sipai ten ah sniper emaw hei machine gun kan tih te rawn hmang sela keinin chem te bil deuh hmang ila Kan tlan kual rei vak kha chu rinawm lo a ni. Chuvang chuanin khawvel thil tak pawh hian ralthuam kan neih that hi pawimawh em em mai a. Hei ram changkang zawk super power te an ti thin a, hei America ram te, China te, Russia te, India te pawh a ni ang a. Kan intihsiakna leh heng super power ram kan tehna, an tehna ti zawk teh ang ber chu an ralthuam neih that leh that lo a ni. Chungah chuanin an Ministry of Defence te kan tia India ramah pawh hianin budget an han khawih hian budget estimate an siam reng reng a, sum hlawm tamna ber chu Ministry of Defence kan tihah hian a ni. India ramah hian kum sanghnih 23 atanga hnih li inkara Defence tih chak nana an sum dah ringawt a hi 130, 113.6 a ni a. Ngaih han ngaihtuah ta ila defence ah ringawt chumi zat chu a kal ral a ni. Chutiang khawp chuanin ram lian te hianin kan hmelma laka kan inven theih nan te leh hmelma te kan do theihna tur atan hianin an sum zawng zawng hi a tam zawka hi an seng ral thin a ni. A dawtah chuan health and family welfare ah te a kal a, education ah te a kal a. A bulpui ber leh a hlawm an ngaih pawimawh ber thin a chu defence, ministry of defence a sum dah hi a ni. Kan hei ram a changkang zel a, technology a thang zel a, in lo chik thin em ka hre lo a, hman July thla khanin Artificial Intelligence Conference a vawi khat nan Geneva, Switzerland ah hian an kal khawm a ni. Chumi hmunah chuanin AI kan tih hi, Artificial Intelligence kan tih hi hei tun kan ramah ngei pawh kan hmang tawh a ni. Thenah chuanin Delhi ah te pawh Driver tel miah lo a car hemi taxi han tlan kual mai mai te pawh hi a awm tawh a ni. Driver ngai miah loin computer hmanga tianga hetah a hmunpui atanga an control. Chutiang chiah chuanin defence ah hianin ram changkang te hian tunah hian theih tawp an chhuah a. Chu conference ah chuanin robot kan tih Mihring nen interaction, inkawmna an nei tawh a ni. Chung chung robot te chu a then te chu medical assistant te an nia, a then chu painter kan tih lemziak thiam te an nia. Khang khawvel age of artificial intelligence ah hian kan awm thuai dawn an ti a ni mithiam te chuan. Khami conference atanga ni rei lo te ah UN General Assembly in thu pawimawh ngaihtuah turin he chungchang Artificial Intelligence kan tih chungchang hi meeting a ko nghal a ni. Nakin lawkah chuan mihringte dam khawchhuahna atan hian thil pawi a thlen thei angem tih hi UN hotute chuanin tunah hian an ngaihtuah mek a ni. Terminator kan en thin anga Arnold a channa kha one, two, three, four vel kha a awm tawh a, pui lutuk a ni. Mihring leh robot an indo a ni. Khang film kan en thin anga kha a thleng lo ang tih hi a sawi theih tawh loh an tia. Chumi ah chuanin India kan ramah ngei pawh hian nasa takin artificial intelligence ti chak tur hianin theihtawp an chhuah mek a ni. Chumi a nih avang chuan nakin lawkah chuanin mihringin a hna kan thawh hi robot in a rawn thawk dawn. Kan insuk te hmanah chuan kan insu thin, tunah chuan khawl khawl vek a insu tawh a, a ti rotu tur pawh khawl a awm tawh a. Nakin lawkah chuanin kan existence an tih kan nun hona hi tibuai thei thil hi a la rawn chhuak dawn. Chutiang khawp chuanin khawvel hi a thang chak a, chung chuanin nasa takin kan nun hi Mizo thalai te ngei pawh hi min khawih buai mek a ni. Mobile phone kan hum vek, kan thil khawih, kan thil en Kan thil thlir atang hi a changkang tawh, a danglam tawh. He tilai khawvel ral leh lama thil thleng hi awlsam tein kan lo hmu zung zung tawh a ni. Chuvang chuanin rinna kawngah pawh hian kan ral thuam hi kan tih chak loh chuan sual technology hi a chak tawh lutuk a ni. He tilai Bible changah kan hmu a, Diabola ngam thlemna te chu in do zawh nan Pathian ral thuam famkimin inthuam rawh u. Diabola ngam thlemna te, thlemna chi tin rengin min thlem. Sual hianin a hring a hranin ah Setana a rawn lut a, a rawn pu chhuak nawlh a, rangva mual a zu drop tih hi a awm ngai lo. Sual hianin a hring a hranin kan taksa chu chumi hmun atang chuan chumi hmunah chuan min dah ngai lo reng reng. kan thinlung a pawimawh ber ah hian thlemna a rawn kal thin a. Chu thlemna chu keimahnin kan lo accept a, kan lo hneh zawh loh chiah khanin ke in a zui mai thin a ni. Sual hianin kan chak lohna lai takah zawnah hian min chhu chat chat zel. Chu chu tunlai thalai te ah ruihtheih thil avanga harsatna tawk te ni emaw, sum bawi atang kan ni emaw, sual hianin kan weakness, kan chak lohna lai hi a hre chiang a, chumi hmang chuan min thlem a, kan taksa khan a zui tawh mai thin a ni. Chuvang chuanin kan thinlung kan ven that a pawimawh a. Thlemna chu thuhran ni ta sela, ngam thlemna a tia hi thil tha ni awm tak a lang. Amaherawh chu Pathian min hlat tir thei tu ni si hi sual hian a rawn hmang a ni. Kan inkhawm a tha, amaherawh chu kan inkhawmah hian Pathian a lawm ang em? Kan inkhawmnaah hian Pathian a lungawi ang em? Pathian nena kan inkar a that phah ang em? Hei hi sual hian nasa takin a rawn hmang tangkai dawn. Thatchhiatna, inthlahdahna, thil pawimawh dang, thil tul dang, sum leh pai avanga kan tih tur tam tak a inkhawm, ka inkhawm chuanin ka ti thei dawn si lo va tih tam tak kan nei dawn. Chung chuan inthlahdahna a thlen a, thil pawimawh tak tak nia lang si hmangin Pathian nena kan inkar hi min hlat tir a tum a ni. Chu chu Wales kohhranah hian chiang takin kan hmu tawh. Thil pawimawh an thil tih kha a tha lutuk, a pawimawh hlawm lutuk. Amaherawh chu Pathian nena inkar min hlat tir theitu thil tam tak hi a la rawn chhuak dawn. Khanga kha work culture te an tia sawi zui a chak awm. YOLO an tia, YOLO culture an tia, you only live once. He khawvelah hian vawi khat bak kan dam dawn lo. Chuvang chuan theihtawpin enjoy tur, theihtawpin a nuam thei ang berin hman tur tih culture hi Khawthlang ram ah te chuanin tunah hian an thalai ten an kalpui mek a ni. Chu chu kan ramah hian a thleng ve ang tih a hlauhawm, a thleng ve tawh hial zawk mai thei. Chuvang chuanin he Bible changah hianin Pathianin ralthuam min pe a, ralthuam hmana lakna chang hre lo chu mi a tiin Bible in min hrilh a ni. Chuvang chuan ring Lal Isua ringtu kan nih chuan kan duh emaw duh lo emaw Indona khurah kan lut. Thlarau indona khurah hian kan lut tho tho. Ka do ve peih lo kei chu indo ka peih lo lo ti pawh ni ila sualin min do tho tho, min thlem tho tho. Chuvang chuan he ralthuama hi kan lak a kan hman ngei ngei a ngai a ni. Chumi a nih loh chuan kan tlu dawn. Thil pakhat lek hmanni ah hei tunlai chu ruah sur nasa em em a kan sawi leh lawk ang a, office kal nan hian hei scooty hi ka hmang mai zel a, scooty hian kan kal a ah khua an dur deuh hlek a kan in atanga ka chhuah hian bawngkawn leitan chhuk thla kan han tlan thla a ruah kha a rawn hmi deuh seng seng a. A, ka tlan tlang thei tho ang, ka huh em lo ang a reh leh mai ang, bawngkawn hi chu lo eng leh ut zel a, raincoat nena chhuk thlak a han tih dup hian bawngkawn a ni lo sat rup hi chuanin a a ni chiah thin lo a ni. Chuvang chuan a ha lo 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 ang tlan thla tlang ang ka ti a, ka tlan thla tlang a sur zel a sur zel a, bawngkawn ka thlen thlak chuanin ka hnawm deuh chup tawh a ni. Hei u hmai te ho chuan fing a raincoat te an rawn mi rawn tlan pel nghal zung zung mai a mawi tei te. Kei kha chu ka a deuh a, a tlan tlang lo lo ang ka thleng thei mai ang tiin bawngkawn ka thlen hlak chuan ka hnawm vek tawh. Ka tlan zel a chal tlang chhukah chuanin a rawn ruah kha a rawn tam leh ta deuh a, ka huh ti tih ta der mai a, hei zawr deuh hnup tawh a. Chanmari ka thlen chuanin raincoat ka seat hnuaiah a awm reng tih ka hria. Ding zeuh ila, la chhuak ila, han ha ila chuan u hmaite ang khan ka ro ve a ni mai tur a nia, ro takin office kha ka thleng ve a ni mai tur a nia. A nachang kha ka hre tlat lo a, a inti pa ve, in chei nalh ve laklawh tawh raincoat a hliah leh daih chu a tih khanin ka tlan tlang lui a, Chanmari ah chuan ka din a ngai tho tho, a sur nasa telh telh a, ka huh tho tho a ni. Chanmari ah khan theih ka han scooty ka hawng a. Ka la raincoat ka la chhuak a, an ha ve leh hnuhnawh a, nileng khan ka hua ka dam loh phah nghe nghe a ni. Kan kan nunah pawh hianin he kan ralthuam hi kan nei sa vek a ni, kan scooty hnuaiah awm sa reng, keimahni ah kan nei sa reng, la chhuak ila ha mai ang u, nge kan huh hun kher hi kan nghak thin a, Sualina harsatna ruahpuina min rawn nan hun kher te hi kan nghak thin a, thlemna ruahpuina min rawn nan hun kher te hi kan nghak thin a. Chumi ni lo chuanin ha ila, Pathianina ralthuam famkim keimahni a dah sa reng a hi ha ila, harsatna lakah te, thlemna lakah te, Chak lohna lakah te, tawrhna lakah te kan him mai dawn a ni. Chutiang tur chuanin he Bible ina Pathian thuida min hrilh ang ha a, a ralthuam famkima kan inthuam zel theih nan kan thusawi te leh kan Bible chang chhiar te kan zatan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Tunah chuan Rev. Thangpuiliana Group Secretary report pe turin lo sawm ang. Kan group hming hi Rev. Thangpuiliana Group a ni a, a hmasain in hmelhriat chin a lo ni ila. Kan group OB represent hi Pu Zairemmawia, Assistant Secretary, Dutlang KTP Branch KTP a ni a. Group OB te hi Leader Doctor C Laramdina, Assistant Leader Tlangval a hruai zel a. Secretary hi tlangval atangpuia ka ni a, Assistant Secretary hi tlangval ramhmun a van chhawng. Kan Treasurer hi nula Lalbiak Zami, kan Finance Secretary hi nula Lalhrui Tluangi. Group member zat hi 173 kan ni a, mipa 700 leh hmeichhia hi 66 kan ni. Committee member zat hi kan OB represent leh An group OB te kan vaiin 39 kan ni. Hnatlang hi vawi li kan nei tawh a, kan sum thaw chhuah zat hi cheng sing thum sang li sawm sing thum sang li zariat sawmriat a ni. Group budget hi kum chanve January to June kan pe tla tawh bawk a ni. Report petu Tlangval Tanpuia, Secretary, Rev. Thangpuiliana Group. Rev. Sai Aithanga hi Bawkte leh Chawngtawi te fapa ni turin kum 1997 January khan Vaitui chhun Thingsul thliah ah a piang a, a nu leh pa te an inthen avangin a nau nen a nu hnenah an awm a, kum 1960 ah Lower Primary a zova, kum 1970 ah Chera Theological College ah kum thum a lut a. A zir chhung hian Chera record a break hial a ni. Kum 1925, March ni 26 khan Lungdai nula hmeltha Challianthangi nen inneiin fa, mipa pali leh hmeichhia panga an nei a ni. Kum 1922 ah Mizoram lo chhuakin tirhkoh a ni a, kum 1924 ah tirhkoh ni chungin Durtlang Pastor Bial vawng tura koh a ni a. Hemi kum vek July ni 20, Pathianni ah Pastor atana nem ngheh a ni. Kum 1924 atanga kum 1959 tantir thlengin Durtlang Pastor Bial hi a vawng a ni. Synod Moderator ah term ruk tangin kum 1964 ah a pension ta a ni. Rev. Sai Aithanga hi lehkha chhiar taima tak a ni a, hun a vawng dik a, dika a hriat chu a tan nghet tlat thin a, Kohhran kal hmang leh inkhawm thlengin a duhtuiin a uluk hle. Kohhran thang zel chhawm tlak kal hmang a siam tam hle. Kum 1974 kum tawp lam atangin harsatna neuh neuhin a tlak buak tan a, January ni 24, 1980, zing dar riat leh a chanve ah kum 83 mi niin hahdam taka a rawng a bawl thin Lalpa hnenah a chawl ta a ni. Rev. Thangpuiliana hi July 1930 ah Mualpheng khuaah a lo piang a, a pa chu Pu Dochhunga a ni a, a nu chu Pi Chhanzovi a ni. Tarik 25 thlanga 1961 ah Lalchhuani nen inneiin fa paruk, mipa pathum leh hmeichhia pathum an nei a ni. Kum 1951 March ni 13 ah Mission Veng Biak Industry ah Theological School a kai tan ve a, kum 1954 Chera Theological College ah LTH zirin Thansiama leh Sap Bawia te nen an kal a, kum 1954 ah zovin Lalruma te nen an rawn chhuak a. Synod in 1956 atanga Pro Pastor hna thawk turin a ruat a, Pastor ni khama thut hmun Sialsuk ah July ni nga ah thlengin Ni ruk Pathianni ah Isua a laiah tih thu sawiin rawngbawlna a chan a ni. Kum 1958 June ni 29 Pathianni zingah Special Synod in Dawrpui Biakinah a nem nghet a, Sialsuk bialah awm zui nghalin kum 22 leh a chanve a awm a ni. Hetih hun lai hian kum bithliah a la awm lo a ni. Kum 1964 khan Durtlangah Hospital Chaplain in kum chanve Doctor Nghakliana hun lai khan a awm a ni. Kum 1978 ah Chaltlanga bial hawn thar a nih khan a vawng zui nghal a, kum 11 a awm. A awm chhung hian biakin sawm an nei hman a ni. Kum 1989 ah Durtlang bialah a insawn a, Kohhran paruk a enkawl a. Durtlang bial a awm chhung hian a thawh hun chhung kum hnihin pawh sei sak a ni a, kum 1993 ah a chawl a ni. A thawh chhung hian mi 6150 baptisma a chantir a, nupa tuak mi 807 a inneihtir bawk. Synod Moderator ah kum 1981 atanga riat hnih ah a tang a, Presbytery Moderator ah vawi li, Bial Chairman ah vawi 15, Synod Moderator Office luah hmasa bertu a ni bawk. Kum 2020 March ni 30 ah khan kum 90 mi niin rawng a bawl sak thin Lalpa hnenah a chawl ta a ni. Kristian Thalai Pawl, Durtlang Branch chhungkua te in zavaiin chibai vek ule. Chanchin thar i lo ngaithla ang, a puangtu Vanlalruati reng phei. Nizan, unau hmel hai bawr vel khan Pu Bawihkapa in Durtlang mual vengah mi tu tih hriat loh lut ruin US dollar million khat hu bungrua a ru chhuak. He ruk ru ngam pa tak hian Pu Bawihkapa te chhung inkhawm nang chingin Pu Bawihkapa Bible ken lai chu pawl thum zirlai buin a thlak sak a. He ruk ru chet dan hi a dangdai hle a, hmun te phiatin tlang nel takin a che kual a ni. Tin, a chhuah pahin an fanu cheng zali 20 man hu a pu chhuak bawk. KTP Durtlang Branch Olympic 2022 Promotional Video a nula la lian zamin Emsuaka Hall kawngkharpui a hawn chu vawiin khan Rev. Thangpuiliana Group Secretary Tlangval Laltanpuia'n a khar. He kawngkhar khar tur hian a hran pa a ruat erawh a ni lem lo a, kohna dawng ni a insawiin kawngkhar a khar zawh hian rang takin ui lu phum lamah a liam thla leh nghal a ni. KTP Durtlang Branch ten ni thum awh Crusade an buatsaih ah i pi tih thupui hmangin tunlaia rawngbawltu lar tak Rev. Upa Doctor Professor Aaron Lalngaihawma chu sawm a ni. Thi thei lo ta ila tumah lawm in awm lo ang. I pi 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 zawng zawng kha la dam vek se la, vawiinah tumah inkhawm hman in awm lo ang. Tar pho buaiin in buai vek ang. Maw? Tak takah chuan an tawng fel fek reuh chiang a, mang an thlak khawp ang. He tai ka e leh ta teuh bai. Hna hmasa rawn hmang teuh a hi an ti ang a. Ni sat apiangin pho an ngai ang a, ruah sur apiangin seng an ngai ang a. Tak takah chuan in mikhual ar tal kha thi thei lo sela in lawm hlek lo ang. Vawi thum phit hnuah han hawng ula rawn khuang khang lang sela tu pa nge maw lawm ang le? Mizo tlangval ten an nghahhlelh em em Barbie movie chu Lersia Play ah en theih a ni ta. He movie ah hian tunlai actress lar tak Marina Robbie bakah milar dang tam tak hmuh tur an awm bawk a ni. Barbie movie siam nan hian cheng engzat mah sen dal a ni lo. Vawiin chhun dar 12 leh chanve vel khan Durtlang Zion veng Lungrem tuikhur bulah 407 a tlan liam. He thil thlenna hmunah hian kan correspondent thleng nghalin tunah report kim chang i lo ngaithla ang. Tichuan helai hianin helaia a thlawk liam lai hmutu hi a awm a, in be lawk teh ang. Monilal, Monilal a ni. Tichuan ani hi tilai helai dawr, helai dawrah hian tah hian a thu a, aw tah hian. Aw tichuan engtin maw tilai a i hmuh dan kha a sawi teh le. Engmah lo. Kum 2023 Chhezual Award chu August ni 20 zan khan Government Middle School 3 ah sem a ni. Chhezual Award 2023 lawmman dawngtute chu Van Lal Dai Lova Dai Lo. Kan taksa a mawi thei e, kan hmel an dan zawng zawng pawh ka Ka sil leh fen zawng te hian rual zawng a khum thei. Mahse hei hi hria la, chhungril lam en thin tu khan i nunna a ngaihhlut lai ber thinlung a thlir zawk thin e. Ma zuati lian pawh hi. Ka zai, ka zai zel a, ka rin a chuan a thisen hlu min pe. Ka lal a ni, ka lung hruaitu leh vengtu. A nung ka hria, ka thinlung a nung. BBC Liankhuma. Nu chu puan chuan nu, tui pui khaw pui ri a ni. Kan sual tlan tu Krista chakra, ropuia ngam tu kan ni. Candy Lalthanpuii. Ngur thang chepa. Auva la lian hna. Min hmangaih tu, mi sual kei min ber phal lo ve. Min hmangaih, min hmangaih, min enkawl thul lo, a malsawm min vur bang lo ve. Kei mai hian i hmangaih ka phu mawlh lo. Five in Christ. KGP Durtlang Branch, Rev. Sai Aithanga leh Rev. Thangpuiliana Joint Group Night chu hman mek a ni a, First Session hman zawh a nih hnuin Second Session ropui taka kaihruai tur tlangval Arlal Awmpuia leh nula Vanlal Malsawmi te chuan vawiin khan tawngkam an rawn hleuh kai ta. 2023 Durtlang Branch Group Night vawi hnihna hmang tura local zawng zawng te Rev. Sai Thanga Group leh. Rev. Thangpui Liana Group te chuan kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk zeuh a, thawhhnihna ah hian items hmuhnawm tak tak te kan ngaithla ho in kan thlir ho dawn a ni. Zainah hianin helai hmuna rawn ding chhuak te chauh hianin chanvo kan nei dawn lova, mipui lam pawh hianin chanvo kan nei dawn a ni. Items nei tura rawn kal apiang, rawn ding chhuak apiang te lo ti phur tura au a ngaih huna lo au tur te, lam a ngaih hun pawha lam tur te, kut ben a ngaih huna ring taka lo beng tur te, tin kan mittui a lo hnang deuh a kan chak tur te anih pawn lo chak buar buar tur te pawhin kan insawm a ni. A hmasa bera tana kan sawm tur hi branch dang pawha hmuh tur vang em em mai. Kumina kan branch ina kan thar thawh te pawh tila kan sawi sual lo ang. Recitation, Mizo tawng takin thumal chham chhuah kan lo ngaithla ho anga, tunah nula Vanlalruati kan sawm e. Nimin mai kha niin ka hria. Hlim leh lawm taka mi zinga ka nuih ve thin kha. Mahse, hringnun hi thawk leh khatah a danglam thut thei nia mawle. Chu pawh vawikhat dai sual vang chauh leh nghal. Nimin khan inrin tawkna in ka khat a, ka beiseina san zia te kha aw. Tlu tur hian engtik lai mahin ka inring ngai lo. Mahse, hringnun hi a lo hring reng bik lo a nih hi. Aw, a pawi ber awm e. Ka thil hralh ruk tawh ah chuan chhin sen khat lek a, ka thlarau ka hralh ni kha beiseina ka hralh tel a, rinawmna nen beidawngin hun ka hman phah ta. Thil tha lo ti tur bik liau liau a buatsaih emaw ka nih bik le. Mahse, chung em a duan chu Ka nih ka inring bik si lo. Khawvel hi a fair lo, a fair hlawl lo a ni. Pathian pawh hian hmangaih bik a nei chiang alawm. He hmangaihna dawng lo nun ruak, vakvai leh baihvai hnen atang hian enge beisei tur awm chuang? Beiseina leh inrin tawkna tel lo hring nun hian khawnge min hruai thlen chuan ang min han hrilh teh u. Ka thlarau a chau, ka rilru a mang ang, ka taksa ni se na lo lai mah a dam chuang si lo. Aw, lo ti ve chhin lo law law ila a tha tur. Engvangin nge ka lo tih chhin kher kher le? Kha mi nia ka thinrimna leh ka rilru natna kha insum theihna in lo pai dai zawk ila aw. Inchhirna tawngkam hi ka ka atangin a chhuak reng bik lo tur. Dik tak chuan maw tal chhuah tum lo ka ni bik hleinem. Chhuah tuma ka rah chhan apiang a phet a, ka tlu leh zel si. Kalna tur kawng dik ka hmu thiam tawh si lo. He ka sal tahna thuk tak atanga chhuak tur chuan a chutiang a theih loh ka tum zing tawh thil mak tawp khawk a ngai ang. An sawi thlarau mitdel nunna kut dawh chu keimah ngei hi ka lo nih hi. Nangni chuan maw hringdunin a ken tel hlimna te, thinrim dan te, rilru nat dan te lo thiam hram ru aw. Rilru nat em em laia pan tur dik te, hlim leh lawm taka awm dan te, rethei leh hausa awm dan thlengin Hengte hi kei atan chuan thlemna Setana thangkam an chang zel si. Hun hi koh kir leh theih ni se ka van ti tak em? Nge nia, hun nei ve tawh lo tawp turin ka hun zawng zawng hi ka ti tawp tawh zawk mai dawn. Mahse, chung em chu. ka la ngam bawk si lo. Hremhmun pawh hi a awm tak tak a nih chuan tuna ka dinhmun ai hian a hrehawm chuang dawn bik em ni? Beisei bo kal ngaihna hre lo. Ka rilru natna leh ka beidawnna min ngaihthlak sak a, ka nun ruak hnawh khattu ka van mamawh tak em? E, chu tawngtai thawm ka hre tlatin ka hria, kan ngaithla chiang chhin teh ang. E, KGB te ka tan an tawngtai rual a nih saw, engtin nge thlen theih zawk le? Ka tana tawngtai an awm ve nia. Nge nia, anni ho hi drama an lo chang leh tawh zawk le. Mahse, chutiang chuan an lang bawk si lo. An tana ka hnawksak thin tehlul nen ka tan an ṭhing ṭhin nih saw. Khawvel atanga chhuak ni lo, anmahniah thawktu nung a awm chiang a ni. Heti za thalai rualin keimahah beiseina an la nghah tlat chuan engvangin nge ka beidawn san bik ang le? Khawnge ka thei ang, ka thei em em ang. Inrin Pathianah hian rinna nghatin inhnung ka rawn zui ve dawn e. Kal dan erawh ka la thiam dawn lo a nia. Min chelh tlat loh chuan ka pil leh mai ang. Selna aiin fakna. Relna aiin fuihna, endawngna aia hriatthiamna a min tuam tlat chuan maw ka thei ang, ka thlarau damna nei let leh turin he chhinsen khat hi ka hneh leh ngei ang, ka lawm e. A va han ropui teh reng em. Member te khanin ngaihnawm kan ti em? Eo, kan thawm a va la ring lo ve. Ngaihnawm kan ti em? Awle, tunah chuanin mipui chanvo zawhna leh chhanna hun kan hmang dawn anga tuna kan zawhna tur bikah hi chuanin kan branch OB te leh kan branch committee member te kha chuanin lo chhang lo ta ula. Kan inring em member te? Kan zawhna chu hei hi ni. Kum tin hianin branch hianin hawi lam emaw thupui hi kan nei thin a ni. Kumin 20 23 a kan branch thupui eng nge ni? Khawngaihin ding chungin i chhang ang. Yo, kan hre lo em ni? Bible chhiar uar a dik a ni. Khawite khawngaih takin a chhang tut kha lo chho lawk se hetah hianin lawmman tha tawk tak mai kan hlan dawn a ni. He kan lawmman hi an tha em em khawp a, a dawngtute in lo chhinchhiah zel anga thla khat hnuah a result in hria ang. Nula Sawmtei khan in lo hlan mai se. Kuti beng ang. Kan item dawtah kan kal leng a, kan item leh tur hi special number tih a ni a, helai hmuna rawn ding chhuak te leh group member te pawh hianin eng lam nge a rawn titu tur hianin a rawn tih dawn tih kan hre miah lo va, chuvang chuanin a duh ang ang a duh ang anga Item sipisial tak nei turin i lo sawm ang. Yo, eheu, ka va thim ve. Khawngaih ka awm rei hi. Wow, nangni ho chu in va nalh ve aw. Khawngaih in kal dawn a. Kei zawng in zinga tel ve hian ka mawi lo. Kan leng lam vel ange. Biakinn leh chheh vel hian min ti chau zo ta. Ka awm dan hi dik lo nge boruakin a zir lo zawk. Ka nih nih ka ni mai zawk ang e. Rawngbawl tura chhandam Kristian tha lai an zinga tel ve ka zuam lo ka zuam mawlh lo. Engvang maw enge chhan tia min zawh chuan ka phak ve lo incheina ka nei ve lo thiamna ka changkang tawk lo mi zingah sawi tur a tam sawi loh tur pawh a tam mai thei. Hui va hahthlak rum rum ve. Min melh hrek hrek a hmei a pa in ka hmel a chhia aw ka tha mawlh si lo min huphur em ni ka nun dan hi a ni lo helam chu a ni thei bawk si lo rilru in beisei a nei a tak erawh a dang daih si. Khawnge in thing halh teh ang, ka dik thei lo, ka awm dan hi ka nun dan tur a ni lo. Saw pui tunge min ko tu saw a pian leh a hmel a mawi bik lo mahse a mitmeng leh a che zia ah danglamna a nei a engkim min mithiam bik a ni nge mi nei nung zawk ni lul lo ve leh a thuamhnaw leh a hawi her a chang kang bik si lo mahse nung bik tlat chumi nge chu em ni biakthar nun chu tunge mi hrilh thei in awm em? Hmasain tlangval Lalhming Thang hei khawngaih awm ang aw vawiin kha ka hmu ka hmu a eh aw hmingah lo chho lawk dawn mi aniang engemaw ni ti lawk ila Refreshment Sub Committee member zawng zawng ding lawk ang khawngaihin Refreshment Sub Committee member lo ding lawk ru le in vaiin in vaiin khawngaih takin aw stage ah hian khawngaihin lo chho ro le kan lo lawm a che u. Hello hello hello. Refreshment Sub Committee te stage ah lo chho ru le, khawngaihin mipa kan awm lo mun le. Parema, Parema awm. Aw, Parema. Refreshment Sub Committee te ka ti nge aw, an ni khan kal chhuahna chhan chu kan hre vek ang a, program kan neih hrang hrangah te hian kan ei leh in tur te hi Hah takin, buai takin an siam thin a, tichuan Kohhran thil tihna a ni emaw, KTP thil tihna a ni emaw, anni hi buai chung chungin ti hian hun an hmang thin a. Sap ram velah pawh la thleng ngai vak lo a, hei Refreshment Sub-Committee hian stage ah hian stage ah hian biryani an rawn siam dawn a, an buai dawn khawp mai a, convener hi tlangval Hmingthanga hi aniang a, tichuan Hmingthanga hian an tih tur hrang hrang kha a lo hrilh dawn a ni, in ngaihtuam lo ang tiraw? Thu chungin ei rawng an bawl ang e. Ngaw rawh a chi loh tikhan ih engtin nge an tih thin dan vel kha chu kan hre lo a, hah tak leh buai taka an thil siam kan lo ei thin hi Tunah hian choka an awm dan angin an rawn ti dawn a ni. Tui khai tang pawn a tan theih tho nia aw duh chuan. Hming a kutah kan hlan e. Ka chhuk dawn lo, ka thu dawn lo hmelah hian. Parem tek chilian ka chhuang rawh le. Zoram mai kha lo nun la. Ruatte, tui lo dawr rawh nang le. Uma hruai, masala kha eng nge kan neih? Che ta che u, che ta che u. Aw, che su su ro ka ti nge. Zuali te kha thil ti baw su ka ti kha ka ti nge, nang a tawpah hruk leh paih awm loh. Aw, dekchi kha hlang ro. Aw, e, in nuaiah gas zul a ka ngai chu parem zut tlawm ngai leh lawk mai rawh aw. Aw, Umai te kha eng nge in tih dawn? E, thingpui lo lum ro. Aw, hei Zuali a ta lo chho ve ro. Uma hruai nen khan ka ti nge. Zoram, tih tur nei lo mi? Monitor a sawm aw, lo va chhuang kai rawh le. Kan camera pawh kha lo phei teh ka indaih lo riau mai a. Aw, ti zawng kha a ni e. Aw, tlangval Hmingthanga te, Miss Hmaite chungah kan lawm hle mai. Group OB ho kha kan awm kim ang em lo aw, hemi keimahni Saia Thanga leh Thangpui Liana Group OB tih lo kha khawi kan lo ding leh lawk thei ngem le? Aw, tihian pakhat hi tihian Rempuia dinga hi a mai mitchhing anga Hetiang lai stage zau zawng hi a ke leng chinin ti hian a ti dawn a ni. Amaherawh chu Kristian kan nia dawt sawi thiang si lo a hei. Mai mihring chuan tluk hi hlauhawm em em ta a ni. Kha kha rempui hian a lo kai dawn a ni. Chu chu a rualin kan ti ang. Ding lampang a mi theuh hian hetah zualei lo chhuk thla lawk se. Ding lampang a mi theuh hi Mai mi chhing tur an ni. A tluangan zual a kai ang. A chhan chu i hei hetia tih tur hi nia maw heti hian ti hian saw lai monitor thleng vel saw in pheikhawk tluk engzah nge tih kha i hriat kha ngai dawn ta a ni. Chu chu pheikhawk size tehna pawh a ni deuh pah fawm ang a, kha kha i a rei lo ber kha Pakhatna tur nih chu aw, lawmman chu banah nakinah kan inpe dawn nia. Duet working kha khawngaih le, mem chhing ru le. Aw inkai ula rawn kal ru le. Aw ding ru le ding ru tah khan lo ding lo kal zel ru a then la thleng lo kha. Aw lo kal zel ru le. Aw tikhan kan cameraman te kha chunga an awm chuan tikhan khawngaih thla han lak sak teuh le. Aw kha zawng kha ni mai. Tlangval Ramhluna leh Tlangval Hmingthanga te lo bawn hle mai. Kha rep te pawh khan lo ti thei phian mai a. Duh aiin mipui te kan chanvo nei ah khan kan la phur lo hret em aw kan tia. Tunah item dawt kan kal leh hmain mipui ten kan item kan ti ve leh lawk ang. Zawhna leh chhanna hun kha kan hmang leh ang a. Mipui te kan inring em? In zawhna chu hei hi ni. Thuthlung hlui leh thuthlung tharah hian bu engzah nge awm ding chunga chhan tur a ni. Thum kua leh engzat maw? E. Thum kua leh hnih sarih a dik a ni. Nula te nui kha stage ah lo chho se. Tlangval OP an lawmman hlan ve thung ang. Tunah chuan kan mit leh beng te titlei turin musical play kan sawm kan thlir ho dawn ang a, kan thlir ho tur hi Joseph Scriven a chanchin a ni, tunah hi lo thlir ho ang. September ni 10 zariat 19 khan Ireland a khaw pakhat Dublin ah Joseph Scriven hi a lo piang a, a pa hi British Royal Marines ah captain niin an chhungkua pawh an harsa lem lo. Scriven a hi Dublin a Trinity College ah bachelor's degree a zawh hnuin state dang university ah a zir zawm leh a, kum 1944 ah chuan University a zirlai te zir zoin hlim takin an khua Dublin ah a haw leh a. Pan lai atang tawh a hriat chian a bialnu nghet leh a nupui hual lo ni ta hmu turin phur takin a chhuak a. ban lui kama inhmu turin thu an intiam a. A thiannu chu thleng hmasa a, chutia tuk lawka pasal ni tawh mai tur Scriven a nghak a lui kama lo din lai chuan thawk leh khatah a sakawr chu hlauhawm hmu ang hrimin a lim zawk a, Scriven a bialnu chu luiah a paih thla ta daih mai. Lui tui luang khauh em em laia lungah tak chuan a lu a zuk tauh palh a, tuiah chuan ni khaw hre loin a awm ta a, Scriven a rawn thlen ve meuh chuan chhan hman a lo awm tawh lo. He thil thleng avang hian Scriven-a chu a rilru na hle a, he a thil tawn hi rapthlak a ti hle a. Ka khawvel kha a tawp ni hialin ka hria, Ireland khua a lui luang zawng zawng te hian ka hmangaihin min hriat chhuah tir a ti. He a beidawn hun lai hian Pathian a au a, ani chuan a lo thlamuan a. Amaherawh chu engkim mai hian ka nupui hual min hriat chhuah tir tiin Ireland khua chhuahsana hmun danga nun bul chian a tum ta bawk a ni. Kum sangkhat zariat 45 ah Ontario, Canada ah a va pem lut ta rawih mai a. He hmunah hian Lalisuan tlang chunga a sawi zinga pawimawh tak pakhat, midang tana malsawmna nih chu thupui berah neiin a mamawhtu apiang puih chu a thupui ber ta tawp mai a ni. Miten Pathian hmangaihna an hriatfiah theih nan a nuna lantir chu a thupui ber a lo ni ta a ni. He hmuna rawngbawla hun rei taka hman hnuah chuan hmangaih thar Lisa Rose hi a tawng ve leh ta. Kum sangkhat zariat 54 favang aw len laia innei turin thu an tiam a ni. Vanduai thlak takin Lisa Rose chu pneumonia natna in a tlak buak ve leh ta tlat mai a, hmangaih chan leh hlau takin duat takin a enkawl a, amaherawh chu Rose-i hian a natna tuar chhuak zo loin a boral san ve leh ta. Scriven-a hian a tuar na hle a, mahse a lungngaihna in a vawr tawp a thlen lai pawhin Lalisua panna chang a hriat avangin a tuar chhuak leh thei hram a, hun harsa ber a tawh lai pawhin a rawngbawlna chu a chhunzawm zel a ni. Rose-in a thihsan kum sawm a ral hnuah Ireland atangin lehkha a rawn thleng a, a nu a dam loh thu leh rei tak a dam pawh an rin tawh loh thu an rawn hrilh a. A nu dam lai hmel hmuh chu duh ngawih ngawih mah se Ireland a hawna tur sum leh pai a nei si lo. A nun an han chhui kir a, a hmangaih hmasa, a nupui hualin a thihsan dan te, Kum tam tak ral hnuah a nupui hual pahnihna a chan nawn leh dan te, a nu dam lohna tak thi mai tur pawh kan thei lo khawpa a retheihna te chu ngaihtuahin he khawvelah hian mal ngawih ngawihin a inhria a, a nunah beidawnna a lo thleng a, Pathian rawngbâwl pawh chu awmzia awm lo riau a hriatna te a nei ta hial a. Chutia mang an em em lai chuan a tawngtai ta ringawt mai. Hun harsa tak pal tlanga thlemna tam tak a tawh lai tak chuan he thu hi a dawng ta nawlh mai. Lalisua kan thian tha berin kan mang an laiin min lawm. Amah hnena kan tawngtaiin kan thlen apiang hi a pawm. He lungngaihna ruam atang hian Kristiante tana hla ropui tak, lungngaih leh manganna kan tawh chang pawh a pan tur thian tha ber Lal Isua kan neih thu tarlanna hla ropui tak hi a lo chhuak ta a ni. Thian tha berin Kan mang an laiin min lawm. Amah hnena kan tawngtai kan thlen apiang hi a pawm. Muanna tam tak kan chan fawf a, lungngai bang an kan tuar thlawh. Engkim a lal Isua ringa kan tawngtai lo avangin. Kan lawm e. Kan item tawpna ber turah hianin live band kan sawm ang a, Anni hi stage ah hianin lo in an lo in set up chhung hianin zawhna leh chhahna tho kha kan lo ti leh dawn a ni. Tunah bik hi chuanin kan branch OB te tan kan ti dawn a he quiz bik hi chu Uma hruai in ring em? Kan inrin chuanin kan zawhna chu hei hi a ni, tuna kan bialtu Pastor, Pastor Malsawm Dawngliana hi Durtlang Pastor bial vawngtu engzatna nge? Sawmpathumna tia Uzaitean mahse kan rules kha rules a ni a, khawngaihin sawmpathumna aw a dik a ni, khawngaihin stage ah lo chho se Uzaitea. An vocalist hi nula Ala Lawmzuali ni. Khawngaihin stage ah lo chhuak se. Kuti lo beng ang ring deuhin mipui ten kan chanvo a ni tih kan hriat kha. Tichuanin bassist thum perh tur pa hi tlangval Lalhmingthanga. Tin kan an drummer hi tlangval Lalhriatkhima Vanchhawng khawngaih lo ding chhuak se Hriatkhima kha. Aw. Tin an guitarist Perhkhuang han zut tre vel tur hi tlangval an hmangaih zual a, thawm thawm te a ni. An va thiamin an va che bon em. Mipuite pawn nuam kan tiin ka hria. Aw tlangval hming thanga kha in inbuatsaih dan te sawi thei chuan min han hrilh law law se. Sawi thei e. Nia kan hla hi kan sak tum zawk tak chu hla dang a nia. Tumli kan zir tawh a, kar hmasa thaw leh zan khan Kan han thlak deuh thut a, i chuti chung chung chuanin i ka enge ka bandmate te an tha a thawhpui an nuam a ti meng maw? Zanina kan hetia kan tour rawn neih tur pawh hi kan phur tlang hle a ni. Lawmawm hle mai, ban hla kha thlan duh te neih chuan han thlang nghal law law la tiraw? Pakhatna atang khan sa phei vek mai ngu. Khati zawng kha kan group night item rawn hman theih te a ni a, kham awm lo hle mai a. Hmasa in lawm thusawina neih kan duh a, hmasa ber atan chuan group night a tir atanga tun hun thlenga min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu kan sawi a. Pahnihna, group night item min phalsaktu branch committee te chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Rev. Sai Thanga Group leh Rev. Thangpuiliana Group OB te he group night hman theihna nih theihna tura tha leh zung se insenna zawng zawngah te khan lawmthu kan sawi a. Tin, group pahnih member te Zawng zawng chungah pawh lawmthu kan sawi a, tin zanina branch member he group night a hlawhtlinna ti hlawhtlingtute ti ila kan sawi sual lo ang chu, in nangmahni vanga zanin group hi hlawhtling thei a ni tih kan hria a, chuvang chuanin member lo kal zawng zawngte chungah lawmthu kan sawi a ni.